Umm khaih le. Hei tun tumah chuan tlangval Lalianmawia kum 22 mi lui kal tur bo an tih kha tunah hian hmu ni tawh a ni. Umm bengvarna hian thu post a rawn nei a, hei kan chhiar lawk ang. Kan chhiar lawk anga video te pawh kan en chho dawn a ni aw. Nimin ni sawmthla sawmpahnih sanghnih 25 a an lui kal tur chin hriat lova bo Lalianmawia kum 22 son of Lalthlamuana electric veng Hnathial chu hmu a ni tawh a rawn ti a ni. A va lo awm em? A lo awm khawp mai. An bo hlen daih ang tih te hi hlauhawm a ni. Bo hlen daih te hi an awm zauh zauh hriat turin awm ve leh zauh thin a, a zia lo thin khawp mai a. Ama sawi danin a pa te penna a bo vangin luite a zawh a, tuiphai tuiphai mawng lam zawhin thingsai lui kama riak te a fin. Lui kamah hian chaw te ei veiin a riak nghal tukthuan ei khamah a haw chho leh a ni a rawn ti a ni. Umm khami te kha bengvarna ina a rawn post a ni a tichuan video hi en chho ang aw kan en chho nghal dawn nia. Nei thlak deuh maiin tlangval lal lian muai chu a hmu ni ta a hmutu mi ka bula mi hi a rawn chhuak hlawl ka hmu a aw. E tichuan enge i ril te tham em? Engtin nge khawitu te an awm che nge i bo dan te kha khawngaih min hrilh thei em? Nia nangmah enge ni min a han kal danah hei kan ngaihtuah che a. Tin kan rawn zawng ta mum mum mai che kha nia. I thiante i um a. A bak han hmuh thil dang han hmuh leh eng emaw i nei em? Aw panga paruk ke hniak i hmu a. Aw tichuan i thiante ni pa ten an auh che i hre thei em? Tichuan a awmzia chuan tui phaiah. Kawr ah i chhuk thla a hnar lami zawh ta tihna a ni maw? E e i ril te tlam viau em? E e lawmawm le chhung leh khat u leh nau te pawn lawm dawn hle mai. Aw nia lawmawm khawp mai hei Pathian zarah beisei lo deuh maiin. Kan han hmuh leh kha a ni a, ropui khawp mai. Khawngbawk lamah Pangzawl Pastor bial Pu Zonuna te pawh min lo phone a ni chinah khan hei tawngtai naah kan lo tawngtai pui reng an tia, tawngtai puina nasa tak mai kha an dawng kha a ni a, lawmawm khawp mai. Pathianin kan tawngtaina te a chhang a ni. Khi lamah RV lamah. Tunah kan chho leh dawn ni. Aw hin RV ah ken nghak ho tum a rem. I zu hmuh danah khan engtin nge sawi dan te inang em khawngaihin. Engtin nge i zu hmuh a rawn chhuak hlawl mai nge? Aw a rawn chhuak hlawl kha ka hmu maw. Aw. Chuan mot ding rawh ka hei hei ni hi ka tia. Motor kha ding lawk thei si lo ka zuang thla. A tawng te buai te nei em han buai deuh ang chi te fel fai. Buai vak pawh ka hre lo amah kha chu maw mahse ka zawt a engtin a ti nge tia lui ah ka awm daih a tia engtin nge i awm daih thei ka tia i chhungte nen in inzui sia ka tia chuan a hnuah khan lui ah ka kal thla a ti leh a chuan a sawi a sawi dan kha maw nachina a sawi nen khan in ang leh tawh si lo a sawi thih ka hrethiam chiah lo. Tlem a han buai deuh na te pawh a nei turah han ngai la tawh. Tichuan aw helai hi kan han nghak khawm a a hriselna te pawh hei kuaima hruaitu hna thil electric veng atangin fel tak tak mai te an rawn kal a a hriselna te pawh an en dik turah te pawh ngai thei la maw civil hospital hna thil lamah te pawh chuting chu nia mah chu hei tlangval a tha a hawi har pawh dik han ril tlam chau ang pawn a awm lem lo tichuan a nih leh nichina kan ngaihthlak tak ang khan chawfun a thian te chawfun te torch light te kha a kem aw lak vek e lak vek a la kim biai aw la kim vek amah pawn a ei chuang lo ei chuang lo hei ka sak daih lo e e hei pu Marema hmutu khanin lo lak vek a ni a lawmawm hle mai. Rin phak bak maw kan rawn upload hmasa khan kan hmu leh ngem hmu leh lo ngem tih te kha rilru beidawng a hmuh leh viau kan duh lai khan amaherawh chu sawi tak han tawngtaina hmun hrang hrang atang tawngtai pui tu te kan nei zel a ti hian him takin kan han hmu leh ta kha a ni a lawmawm hle mai nichina kan sawi tawh ang helamah hian mi tam tak a za tel teh meuh an kal avang khan ka inghak khawm mek a ni an rawn chhuak ang a helai hian kan bel chiang ve leh enge lawk ang a. Chuan engtin nge rawn haw le? Khutah i kailawn ah khuanin thingsai pa lo awm maw? Hriat i ding Kailawn ka hria. I hria kailawn chu. Kima kha kima kha lo awm a chuan. Kima kha maw? Aw. Aw ka hria. Ka pa chuan lo chhuk lam ka tia chuan dar sawm peng ka awm tawh a i rawn la chhuk lo tumah ka tawk lo tia chuan hei kha awm tha zel bawk sia. Chuanin anmahni ka ngaihven zawk a ih torch light leh chaw kha ka keng bawk sia chuanin eee chhuk tlang a ih zana rawn zana an buai thlak dawn a ni hi ka ti chuan ih tah chuan ka riak a zingah rawn chho mai rawh se ka ti a dark pawh thleng zingah ka nghak a maw chuanin an rawn chho thei si lo a an haw chho lah ih khitah lei atangin ih dar dar hnih vel a thleng hman ang min ti a ka rawn chho char char a leiah ka rawn chhuak chho. Tuiphai leh Cherhlui inkar leiah khan nangmah chu ni rilru engmah buaina awm lo nih chu a tawrh che fu nia tute pawh ila hre vek mai a. Ama kha a awm that teuh sia panga paruh vel. I penna atang khan ke hniak a awm thla teuh sia kha kha i pa te kalna khan in ngai ta mai tihna kha a ni mai i zui ve ta hmiah mai a. E Pathian zara dam takin kan hmu leh a tawh lawmawm hle mai nizanah engtin nge awm e ani chu zan thim han nang mai ni awm ang ilo hlau viau mai nge te kha kan tia khatiang in tawng lo kha a van nei thlak hle mai a lawmawm lutuk e nia. Tawh sual te han thim tham a han dai sual palh te kha a tawk ang tih te han hlauh pui a hei kan nghak khawm mek a ni lawmawm hle mai dam takin Lallianmawia kum 22 hna tih electric veng December ni sawm sanghnih 25 ni lai ni a bo ta chu tunah hian dar hnih. A ni ta a tichuan hei kan inhmu ta a lawmawm khawp mai.